Hmangaih vang chauhin Sarah Sailo. Ka thiante chuan then rawh, kalsan tawh rawh min ti a. Ani aia tha pawh i hmu. Tinge nih kher hi i duh tlat. Hmangaih chi ni sela a tina phal ngai lo ang chin ti. Ni e ka hria. Mahse min hmangaih vang ni lovin ka hmangaih tlat vang hian alawm ka kalsan theih loh. Ka tel lo a awm thei hi a tel lo a awm ka zuam lo a, min tihna thin tu hi ka hlat phal ngang lo a ni. A tawngtu nih loh chuan awlsam tak angin a lang na a, a taka tawngtu nih chuan sawi mai ai hian hmangaihte kalsan hi a har a nia. Engang pawn min tina thin mahse hmangaihna vang bawk hian ka ngaidam leh thin. Hlimna aia lungngaihna tam zawk inzawmna chilh reng hi nuam ka ti bik reng reng lo. Mahse ka hmangaih em a, ka tlawm leh thin zawk mai a ni. Ka rilru a let a, ka beidawng ta nih tak leh inthiam lohna tur nei miah lovin a laka ka tih tur ka hlen chhuakah ka ngai ang a. Min tihnat tawhna te vanga inchhir chungin hmangaihtu chan hrehawmzia chu la hrethiam ve mai ang. Chumi hma chu hmangaihna nen theih tawpin ka hmangaihna hian hneh kan tum ve phawt ange. Ka kalsan hun.